ZRC Cantabile Academy hi Chanmari hmun laili, Chanmari Yma Hall opposite Nike showroom hnuaia awm kha a ni a. He music school ah hian zai chauh ni lo, keyboard, guitar, ukulele te nen lam a zir theih vek a, zir tur hian kum bithliah a awm lo a ni. ZRC Cantabile Academy ah hian instructor tha tak tak an awm a, RSL in a pawm a ni tih entir nan certificate nei vek an ni. ZRC Cantabile Academy hi Ofqual recognise a ni a, he academy kaltlang hian infaten mumal takin London Examination an hmachhawn thei dawn a ni. Face to face exam emaw recorded digital hmangin an exam thei a, certificate pawh London atangin an dawng vek dawn tihna a ni. He hmun hi lo pan ve ngei ang che. Hrechiang duh ten a hnuaia number kan dah ah hian lo contact mai tur a ni e. In zavaiin chibai vek ule, hei in rin loh deuh maiin kan rawn lang thut in kan ring a. Tunah ka bulah hianin Zoram Chhani a thu a, ani chu introduce hran a ngai lo a. Ah, khatiang vel te khan ka rawn tawng ve a ni. Hei tunah hianin tak run si lova inkawm ve hrim hrim hi kan duh a, tunah hian a zai zirna sikul ZRC Cantabile-ah ka awm mek a, Chanmari-ah tunah hian a awm a, a hmun, a address, miin an zawn awl thei deuhna tur atana sawi dan duh zawk Zorami hian an nei thei a, chu chu han sawi lawk ta che, a hmun hma, a address a kha. ZRC Cantabile hi Academy hi Chanmari-ah hian a awm a, chuan Chanmari, Chanmari Yma Hall leh Hrangbana College opposite-ah chiah khan a awm a, tah chuan Kan school chungah hian Nike showroom leh a electronics dawr te a awm a, tin kan school sir chiah a kiangah chiah hian Baptist Chamari Baptist Kohhran biakin kha a awm bawk a, tin a hre hman deuh ami ah lo hre tawh tan chuanin hmana Crescendo awmna thin khami hnuaiah khan kan awm a ni. Tin ZRC Cantabile Academy 2025 tih IG page kan nei ve a, tah khan chiang zawkin a kalkawng te pawh kan rawn dah lang ve a ni. Engtia inkawm ve ngawt nge nia in ti mai thei a, kan inkawm chhan hi thil dang vang lo a hmanah tawh amah ina he Zaizirna School a hawn hnu hian keimah ina hetia official taka a hawn hnu hian ka la rawn vlog sak ang che ka la rawn kal ang tiin theihtawpa inpui dun thin kan nia tunah hian inhriat loh lamah ani pawn min pui fo ang tin mahni lawkah ka hla I kan ram a dam ngei ang tih ah hemi a ZRC Cantabile a a thawhpui te nen part min rawn pek sak tawh a. Chuan keimah hla aw ka nghakhlel chhan dam tu tih ang chi tun hma ka second album ah teng te pawh Zaithani nen part te min pek sak a hmun hrang hrang ah a aw hi keimah hla hrang hrang ah a lo thawh tawh a ni. Tunah hianin ka pui let ve hun a rawn thleng niin ka hria a. Chuan thu tam kan sawi lo vang a, chuan tunah hian zawh duh ka nei a, sikul hawng a ni, zaizirna sikul hawng a ni a, chuanin engvangin nge zaizirna sikul hi i hawn ve thut mai tih lai kha a hmasa berin kan zawt direct nghal tawp ang e peh hel kual lovin. Hei ka nui za deuh hlek a ka tihna chuan chu kan inkawm dan vel hi official vel lutuk ta mahse thil hian hun leh hmun a nei a chuvang chuan vawiin ah pawh mite pawn an ti a chuvang chuanin kan uang kuit dawn lo kan thu tak ve a ni tih kha aw kan han sawi ve hmasa duh chuan engvai nge school i hawn Tih ah chuan a hmasa berah chuanin Mathaia ah khan kan hmu a, Mathaia ziak ah khan kan hmu a, chhiahhlawh pathum hnena talent pek thu kan hmu a, khami ah khan talent tihpun leh tipung leh tipung lo te pawh an awm a, kan hmu a. Chutiang chuan keipawh Lalpan talent ropui tak mai min kawl tir a hi tihpun hi ka tih tur leh ka hna maw ni ve in ka hria a, chung avang chuanin hemi kawngah hian theih tawp ka chhuah ve a, vawiin hi ka lo thleng mek zel kha a ni a, tin chu mai bakah chuan Zofate Mizoram chauh ni lo Zofate rimawi khawvel tan hian tangkaina tlem a zawng tal ka lo neih ve takin tih zawng ten ka rilru a kal a, tin chu bakah midangte tana malsawmna ka nih ve theihna hei. Ka neih that ber a niang a tih zawng te pawhin ka ngaihtuah a, tin chu mai piah lamah a pawimawh ber hei keini chu Kan rawngbâwl theihna hmun te, kan rawngbâwl theih dan te a inang lo va. Chuvang chuan helai hmun hi, he sikul hi Pathian rawng kan bâwl theihna hmun remchang tak leh hun remchang tak awm awm thei tur anga ka ngaih a ni a. Chuvang chuanin chuti ang zawng zawng rilru pu chuan a hmasa berah chuan talent tih pun khan min hneh em a, khami avang khan sikul hi ka hawng ve ni. Nia, khalai kha a ngaihhlut awm ka ti a, ngaihnawm bawk a. A chhan chu i zaipui icon te pawh tunah lar tak tak an la ni vek a. Amaherawh chu mihring chu a thenin pasal te an lo nei anga nupui te an hman vek lo a. E keimahni theihna zawn theuh a danglam ang bawkin i theihna zawn ah khanin i talent tih pun hnai la thawk chho zel a. Chuanin nia zaizirna sikul meuh hawng khawpin e hma i sawn number one ah tih a sawi loh theih lo a. Thenkhat chu kum hnih kum thum an rawn lar a, e an hming chu kan hria mahse sawi zui zel hlawh lo khawp a, i sawi chhuah takah chuan Kha pa kha, kha nu kha engtin nge awm tak leh han tih tur anga chuai hma te pawn awm ve niin a hriat a, mi tawngkam ah hian. Chu chu nangmah lamah chuan hmai sawn zel a i zai rei telh telh a, umm enge ni ka aw chuti ve tawh tih lam aiin zirna sikul hawng hial khawpin hmai sawn a, ka kha ropui tak zet. Nia hei zawhna te pawh hi kan inbuatsaih ve a, zawh phawng phawng ngai a awm a, rei interview hi an ninawm thei a, chuvang chuan kan zawt leh phawng dawn ni. Tunah chuan ka zawhna pahnih lehna tur chu hemi zai zirna sikul hawng tur hian engtia hawng ngawt nge i nih? Hei zai thiam hrim hrim naah chuan zai mi i nihna leh i thiam zia kan hria a, chu chu pakhatna ni se. A hawn ringawt chu a thei a, amaherawh chu hawng ngam tur khan midang ten an rin ngamna tur chein eng thiamna nge i lo zirtir chhuah ang, tin nangmah in eng nge zir chhuah i neih tih te, tin hawng thei turin engtiang ang nge hma i lak, zai va zirtir tur khan engtin nge i kalpui, khang zawng zawng kha vawi khatah min han chhang mai rawh, a sei deuh mahse pawi lo. Nia, ni e zai zirtir hi tu pawn a duh duh chuan an ti thei ngei ang a, amaherawh chu kei chu ka ni ngawt lo va, kha kha school hawng thei kha ka ni ngawt lo a ni. Eng nge zai tui leh zai ve thin ka nih avang khan maw? Nia, chin aw kha ka na chin kha ka rawn englo chu certificate te pawh zir chhuah chuan pek i ngai dawn a ni. Khami chungchangah khan school hawn chuan aw school hawn chuan khalai bawr velah khan i kan zawt chang a che. Aw nia ka hrethiam. Chuvang chuan kei chu nia hawng Hawng thei kha ka ni ngawt lo ve a, kan chawr chhuah dan te pawh in rawn hria a, in hre vek a, chuvang chuan kan thiamna, kan theihna te a tlem em em a, chumi ni vang chuanin chutia anga sawi sawi tak ang khan hemi talent tih pun chungchang nen khan nasa tak hian kei chuanin tan lak hi midang te aiin ka ngai tih ka inhria a, khami ni vang khanin ka zai sanghnih paruk atangin Youth Icon Pathian khawiin a zarah kan rawn ni ve a, tah ta tang a kumkua vel zet a nih hnuah khanin 20 pali vel a nih chu maw? Tah khan zai zirtirna hei tih ang te kei ka lo tui ve em em a ti mai teh ang. Ih mi han zirtir te hei keimah a ih tha zawk nia ka hriat te, dik zawk nia ka hriat te leh ah khatiang ang ka inzir bel a keimah ah pawh tam taka ka chhawr tangkai te midang ten nei ve se hmasawn pui nan te hei ah a lo midang te tan pawh lo tangkai ve tak in tih thil thu ah hian midang te zirtir hei ka thiante ngei ngei te pawh han hrilh hriat ve te hi a nuam ka ti em em a, a nuam ka tih zawng a ni a. Khami a nih avang khan 20 pali ah khan bul kan tan a, Home Free School of Music ah khanin ka tan ngam ve chauh a ni. Home Free, khawnge awm kha Home Free kha? Home Free School of Music kha a hmain Vaivakawn ah awm thin ta a, aw Kima Chhangte ta kha a ni thin a, tichuan BZ-an an enkawl a, BZ-an a enkawl hnuah khan vocal kha ka zuk ti ve a. Chuan tah chuan hming dang pawh hmang chuang loin home free kha ka hmang ve a ni. Tiah ang khan bul ka tan a, an ni pawh vawiin ah hianin an hming hi ka lam chhuak lo theih lo a chhan chu ka bul tanna hmasa te an ni a. Chuvang chuan ka tan an hlu em em a ni tih pawh kha kan sawi tel nghal duh a. Tichuanin. Tikhan home free ah khan bul ka tan a, chuan a hnuah tikhan a tawi deuh hlek zawng te pawn in chhang ta ila, midang te tan pawh lo ninawm lutuk lohna turin ah keimahin kan ti ve leh a, tuition ang khan ka kalpui a, keimahni in lamah te tikhan theih patawpin Sanghnih 14 atang chuan tikhan ah kan ti chho ve leh ta char char a, chuan tun hnuah pawh eng nge ni inzir belh zelin exam te pawh ka hmachhawn ve zel a, tichuan Sanghnih 22 khan Rock School London kan tih RSL kan tih hnuaiah hian vocal grade 8 kha distinction ah Pathian khawngaihna zarah khan kan pass ve a ni. News ah ka lo hmu kha kha. Kha kha chu lar vet vet khawp mai Mizo ah pawh nangmah hi number one ni mai thei a grade 8 ang zawnga zai zir ah. A ni lo ve, ka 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 ni lo ang. Tunah phei chuan an awm pheuh pheuh tawh ang a, Lalramruata Fanai te pawh Stacy te pawh hi an ni maw? Nangmah ai hma maw chu chu? Ai, Stacy chu keimah hma chiah a niang a, chuan midang hi chu ni lo ang kan hmuh vek a niang maw? Chuanin umm ka tia ang khan tichuanin ah khami kan exam tum khan Pathian khawngaihna zarah ah East East India ah khanin a ti tha ber East India ah khan aw a ti tha ber topper kha kan ni ve bawk a tah chuan hei thil han hmuh ve zel cheu ka duh a chuvang chuanin ih kan kan eng nge ni i ben rin teh reng. Hei vawiinah hetiang hian hetiang tak hian i rawn ngai serious in i rawn la thu tak tih ka hmuh khan kei pawhin ka lo inbuatsaih ve a ni. Tin, nangman chiang zawk chiang zawka min kawmtui nihna anga i hriat ve leh min hmuhpui ve a tul ka tih bakah min lo thlirtu te hianin an hmuh ve ngei ngei a aw an eng nge aw kha kha an hmuh ve ngei ngei kha a tha in ka hria a. Chuvang chuanin hei hi hei hi distinction ah ka pass na certificate a chu a ni ta a. Tichuan ih hei hi khami kan nih tuma aw khami kan nih tuma pakhat hi umm hei hi ka exam kuma East India a topper ka nihna High Achiever Award min rawn hlan a kha a ni ta a. Pakhat dang la awm hi chu ah tikhan kan kan sawi belh leh ang nakinah maw hei hi hetah han lo awm phawt mai se tichuan lo lang mawi lo deuh hlek mai thei a. Min lo hrethiam hmul a. Gawm bawrh bawrh kan ni tawp mai. Aw nia hei midang te tih dan kan hria e tih vang khan kan thiam ve lutuk chuan lo thiam ang angin chuan sawi sawi leh ang sawi tawh ang khan chutia ang chu Pathian khawngaihna zarah ah kan lo ni ve a chuanin amaherawh chu chu mai pawh chu school hawng tur khan ka induh tawk bik lo a ni ih ka tui ve si a chu sawi leh sawi hnu midang te han zirtir te ka tih khan ka tui ve a tin Pathian hianin ka kawng tura a ruat Ni te pawhin ka hre ve a, khami ni vang khanin tihpun leh zual kha ka la duh ni. Khami ni vang khan nasa takin ka inzir a, tichuan school hawnga mite zirtir tur pawn ka zirtir dan kawngah pawh khan keimah leh keimah kha ka la induh khawp lo. Chutah chuanin a zirtir danah pawh ka zir leh a ni maw? E, a zirtir dan, zai zirtir dan i zir leh. Aw, ka zir leh chutiang te pawh chuan maw? Tuition te pawh ka kal leh ta a ni. Chuan tiah ang khan hemi kawngah hian ka Tuition ka kal i tih chu khawiah nge? Aw chu hemi kawngah hian ka rawn sawi dawn chiah ta a. Hemi kawngah hian ei U Mama kei kei chuanin ka u ania ka pa ania ka thianpa ni bawk a U Mama Mystic hi aw an ni amah hianin kawng engkimah a bul te atanga min nawr kaltu min fuih kaltu a ni a, ani hian kawng engkimah chutia ang zawngah pawh chuan min pui a, ani mai piah lamah an chhungkua, a nupui leh a nute an chhungkua zawng zawng sawn helamah hian min support em em bawk ta a, ka engkima engkim ten ni tih kha kan sawi lang tel duh hrim hrim a he ka zin kawngah hian. Tichuanin chutia ang chuan ka inbuatsaih a, ka in buatsaih nasa a ni, ka inzir nasa a ni kawng tin rengah hian. Hetia Keini pawh hi, keimah mimal pawh hi zai min lo zirtir teh, engzat nge thla khatah ka pek ang che rawn tih hi an tam a ni. Mahse, zai zirtir tur hian thiam ngai tam tak a awm tih ka hria a. Keimah sitting room a ka hriat ang ang ka hrilh ngawt hian an duhthu sam a thleng dawn lo tih ka chiang bawk a, ka ngam thlawt lo a ni. Ni tuna i rawn sawi danah khanin ka rilru a lo awm chu hei mi tam tak kei ka ni inti ve chin tawh mahni line a mite hian train belh leh hi tam tak hian har an ti thin a. Tunah khan London School of Rock ah khanin i zuk zir belh leh ta ni. Tikhanin nangmah lamah pawh i hmasawn leh zel duhna chu a awm piah lamah elpui kha. Ram hrang hrang atangin an awm ang. Khang khan in intihsiak chu ni chho ve ta mai a. Chuta ropui ka ti em em chu khang ang karah khan East India pakhat na ila ni leh zel thei a ni. India ram atanga zir khan pakhat na i ni tihna a ni tawp mai ta. Chu chu Mizoram tan pawh chhuan tham. Enge ni, rikpui luihna tham a ni. Khalai kher kha Grade 8 i zo tih kha chu kan hria. East India pakhatna tih taka kha i rawn sawi chhuak viau lo mawn le ka ti. Aw, sawi chhuak viau chuang lo. E, tun hi ka vawi khat hriatna a nia kha ka ropui khawp mai. Chuanin a nih leh i Pu Mama hnenah chuanin enge ni zai zirtir leh dan tur awm ang thurawn chu i va la tihna ang a ni ta a. Amah khan eng emaw chen kha tul ang kha rawn lo hrilh che i tur a ngai ta a ni la tiraw. Ani chin a, kha nangmah pawn i sawi keimah pawn lo zirtir ta ila sai lo deuh pawhin ka chhuah thei hei ka chhuah vek mai thei a i tih ang chi deuh khan hei zai zirtir kan tih leh helaia kan student rawn kal reng reng te hi eng nge ni aw pawh inang lo tak tak tin ih eng nge ni an theihna an an thiamna an theihna ah inang lo tak tak an chak lohna zawn pawh inang lo tak tak kha an rawn kal khawm ta a ni. Chutiang angah chuan lo zirtir dana kha a inang vek thei lo. Khatiang a nih vang khan a zirtir dan chi hrang hrang khami genre hrang hrang zirtir dan te pawh kha ah hei a awm ve a inang vek khan ka kalpui thei ringawt lo a nih chu maw. Chutiang avang te chuan sawi leh sawi hnu ih kei chu ka inzir belh nasat a ngai a tin chu mai bakah hetiang school hawn takah chuan kan sawi belh lawk ang a ah syllabus kan zawm hi music international examination a nih miau avang hian maw kei ngei pawhin grade 8 ka pass na Rock School London kha kan zawm chu a ni ta a. Chuan kan zirtir hi tuna Rock School London kan zawm hian kan zirtir hi hei London ah te Australia ram hrang hrang ah hei Singapore kan tih te Mumbai Delhi ah pawh an ta se hei India ram angah pawh maw khatiang khan hmun hrang hrang a tanga eh khan kan zirtir kan syllabus kha inang vek ta kan zirtir kha chu chu examiner ah hnuah in ang hnuaiah khan kan ni vek ta a ni. He laia London-a a zir leh Australia a zir leh helai ZRC Cantabile Academy-a a zira kha a inang vek a inang vek tawh. Hrethiam em? Aw syllabus khat kan zir. A nih leh thalai takah khanin nangmah zawkin grade eng atang nge i tan? 8 han zir tur khan eng atangin nge in tan? Kei chu hei grade 8 kha ka ti thei nghal. Thei nghal maw? Aw. Chu chu a nih leh in exam lai khan ka rilruah tuna i tawng lai khan lo awm i sawi lai khan eng ber nangmahnia eng theihna kha nge nangmahnia eng nge ni in va tih lan in exam ah khan entir nan vibrato tam deuh ang chi hla te emaw breathing emaw eng ang chin nge an lo en dik che ka tihna a nih chu. Aw khatiang an hei anmahni ina an lo tehna maw? An lo tehna kha aw an en dikna Kha kha chu kan hre ve lo. Chuti maw? Kan hre ve lo. A nih leh hla rawn thlan hei i sa tur a ni tih a awm em? Aw hla sawm kha anmahniin rawn thlan sa an nei ta a ni. Hla sawm thlan sa, sap hla vek. Aw sap hla vek chuan Mizo a tel em? Tel lo, hla sawm, hla sawm kha sap hla vek a ni ta a. Chuan khami hla sawm atang khan keinin kan duh panga kan lo thlang ve ta a ni. Chuan chumi ah chuanin khami kha kan exam ta a, tin anni khan an duh khir a, tih dan bik an nei a, kan duh duh dan khan entir nan Entir nan enge kan sawi ang. Duhdan version an rawn nei nge nangma version in? Ai chu chu duhdan version an nei ta a ni. Stop tih kha a lo ni ta ka hla pakhat kha stop tih a lo ni ta a. A hla hming. Aw chuan stop kha a lo ni ta chu pawh chu a helai hi mawi ka ti em mai ka duhdan ang takin kan kan suasam vel tih ang kha va tih thei ngawt chuang lo. Duhdan kha an nei a chuan chutia ang chuan endikna An criteria kha enge chu kan hriatpui miah lo nain i khatiang kha kan zawm viau erawh chu a ngai. Chu taka chu a ni. Entir nan tuna i zirtir lai thenkhat te pawh ka rawn ngaithla vang vang a, solfa ang Rita in solfa lampang a thiam em em a, nang pawn i thiam ang a ti khan in an tihtir lai in khawng keuh keuh a thil eng emaw in tihtir lai ka hria. Khatiang kha chu ni lovin hla hmangin in el tawh. Tihna ang maw icon ang type deuh hlek si khan anmahniin hetiang hawi zawng hian in rawn sa tur a ni tih a kalphung an rawn siam fel sa kha master hle ngai dawn ni chu. Chuanin nia inzir belh a ngai zel dawn a nangmah i dinhmunah hei a zirna sikul hial a lo ni ta. Tichuan a sawi ang deuh khan Nia, mi hrang hrang rawn kal khanin a then chu vibrato hneh deuh te, a then chu zai tluang tlam parh a lar thei chi tur awm anga zai mawi te ti ngher ngher lem lo te an nia nga then aw thum lam then aw sang chi a then sang em em lo an nia nga chung ho chu an theihna neih anga Mi bik a chher tur khan nangmahni kutah an tla tihna a nia. Mawhphurhna pawh a sang dawn khawp mai. Mawhphurhna a sang a, tin chutih rual chuanin i kan student te bulah pawh ka sawi thin chu keimahni kan mawhphurhna a san ang chen a sang ve anmahni kha. A chhan chu engvang nge kan tih chuan keini chuan theih pa tawpin kan zirtir ang kan hrilh ang a, anmahni ah khan kan va dah sak thei lo kha mi thiamna kha. Chu chu an vawiinah pawh ka lo sawi chiah a ni ta kan student te bulah i kan ṭan ho a in balance kha a ngai a ni kan ṭan ho dana kha. Keinin theihtawp kan chhuah anga anni pawn theihtawp an rawn chhuah ang maw kha tia ang te te khan ah entirnan a then chu ni e an awphawi in ang lo tak tak kan tih ah khan hei vibrato kan tih te pawh a in ang lo nasa em em a ih a then chu nei rang deuh te nei muang deuh te kha tia han an awm a ni chutiang chuan a nei muang a te kha nei ran tir ve kher an tulna pawh a awm kher lo thei maw kha tia ang khan ah zirtirna hi chu chi hrang hrang a awm a ni. Nia tun ami kha a dik khawp mai. Engpawh ni sela an talent an theihna hai chhuah kha number one ah inhriat phawt a ngai a, chuan nangnin a tih dan in zirtir anga an inti thei turin ṭan lak a ngai ve tawh tihna a ni. Engpawh ni sela hei ZRC Cantabile Academy tih a nia. A hma ṭang tawhin Cantabile hi eng nge maw aw hi ka ti ka ti a ni. A amah Zoram hi nen pawhin Cantabile hi a inhmeh hrim hrim ka ti ringawt a hei an hming hrim hrim. Mahse a awmze hre lo khan ka rawn inhmu hmeh tawp che a, chu chu tu phuah nge nangma phuah nge nia engtia lo piang nge eng nge awmzia min hrilh teh. Aw ZRC tih hi chu Zoram Chhani tihna kha a ni mai ta a, chuan ZRC Cantabile tih hi chu Italian tawng a ni a, hemi Cantabile lai kha. Aw Cantabile tih hi hei Cantabile tih te pawn an lam thin tho mahse a Italian ang tak kha chuan Cantabile tih kha a ni ta a, tichuanin hei singing style maw zai dan hmang tihna ang kha a ni mai ta a leh hei kan awina a thil tih theihna a thil tih theihna te sawina ang kha a ni ta mai ta a. Chuan hei he hming mawi deuh hi kan ti deuh kher ang a, ZRC Cantabile Academy tih hi U Mama aw ka nunah hi chuan aw U Mama hi inrawlh thuk lutuk a hei pawimawh lutuk a U Mama tih hi maw U Mama Mystic hi. U Mama hi ka pan ve ngai ni. Aw U Mama hi pan ve ngai chuan U Mama Mystic hianin hemi a hming pawh hi min phuah sak a, tin ka vannei ka intim em em a U Mama'n i hei a hming min lo phuah sak kan Chawi te hi van nei ka inti. A in kah pup chaw chho nalh zel a ni. Chuanin zai ringawt hi kan sawi ta a ni. Chuan zai lo hi hetah hian eng nge zirtir dangin nei tih lai kha in lut leh lawk teh ang. Nia i zai loah hianin keyboard, guitar, ukulele ka tih ang kha a zir theih bawk ta a. Chuanin a. Keyboard, guitar, ukulele a va tha ve. Sawi tawh ang khanin heng ho ah hianin a basic atanga kan zirtir bakah hian keyboard, guitar, ukulele ah hianin international course hei tura khan kan zirtir chho mek bawk ta a. Maw khatia ang khan. Chu chu hetah an exam leh vek ang. Aw a exam. Tur a ni em? Aw ni e Exam khan an pe ve duh leh vek chuan ang a. A exam kha hei. Exam exam kher lo pawn a zawh theih hei hi chu. Aw a exam kher lo khan an rawn zir thei a. Nih chuan exam kha chu chu grade neih an duh chuan Grade maw nei an duh khatiang chuan te khan. Hrethiam. Zai pawh kha Aw a ni vek grade a ni nei an vek. duh chuan an exam ang a, An exam an duh ang a. lem loh chuan Aw. ka duh tawk e an ti mai ang. Aw aw aw. Ka hrethiam e. Tichuanin i. Ngei ngei tur thil a ni lem lo. Aw aw kha kha chu duh leh duh lo nia. Hei thenkhat tan chuanin exam ngei ngei ngai dawn nia rawn hriatna avanga pressure a awm thei a, Aw aw. an rawn nervous nghal thei a, Aw. chuan kan rawn sawi hawng Aw nghal a nia nih chu. exam ngei ngei Aw. kha a ngai chuang A lo ngai kha chu chuang lo. duhthlanna Hetiang a an ni. thla khat lek pawh rawn zirin Aw. improve ka duh a, thla khat Aw lek aw. pawh an rawn ti thei. A ti thei e, A ti course thei. pumpui rawn zir lem A lovin ti thei e, tiraw. aw mahse chu laiah tak chuan kan sawi zau hlek duh chu hei thenkhat tam tak hian an hrethiam lo thin a, a bik takin nu leh pa te pawn an hrethiam lo thin a, hei helaiah an rawn kal a, an rawn indah a, zai an rawn zir ta a, hei Ahh thla khat chhunga han danglam ta hluai, hei zaithiam rawn bawn ta hluai turah te an lo beisei thin a ni. Kha kha chu nangmah ngei ngei pawh ni chianga a nih loh zia kha. Entirnan tah chuan kan sawi zau hlek duh chu instruments hi chi hrang hrang a awm ta a, nang pawh ni hre teuh a, tuna i thut lai mek cajon te pawh nia, i hma awm guitar te pawh ni ta, tingtang te pawh, tin i hnungah keyboard a awm bawk a, khatiang ang khanin ahh bass guitar te pawh a awm a, maw tiang khan chi hrang hrang instruments hi a awm a ni. Chutah chuan mihring ina ih kan kawl. Pakhat chu khami kan vocals hi ni ta a, chumi chu instruments a ni ta a ni. Kan instrument pakhat kawl kha. Chu chu nang pawh guitarist tha tak ni tur chuan Mizoram pawh hei guitarist tha tak tak an awm kan hria a, musician tha tak tak an awm a ni. Chutia ang chuan khami a tha tak leh Khatia anga hming va chher tur khawp kha chuan an inzir nasa lutuk. Keyboard, keyboardist tha tak pawn a tirah exercise number one atangin an zir a ngai. A kut tih dan ringawt, a kut che rang tur ringawt pawh khan a zir a ngai a ni. Aw, fingering ringawt pawh kha. Chutia ang chiah chuan vocalist tha ni tur chuan a rawn training a, a rawn zir kha a ngai ta reng ta a ni. Chu chuanin Pawl sawm i pass dawn chuan pawl kua kum khat i kal i ngai a maw? Chumi lo chuan i pass ngawt thei lo, zir tur a tam lutuk a nih chu. Chuvang chuan khatia ang deuh chiah khanin i he laiah kan nih tur ang hei ti mai ang, nih tuma kan beihna kawngah hian thla hnih khat mai hi chuanin he lai kha min va thlenpui dawr nghal thei lo a ni tih kha hei kan hriat a ngai ve nih chu maw? Nia tuna i sawi kha a dik khawp mai, keipawh keyboard hi ka lo zir ve tawh a, hmanah enge ka inhlan thar tirh lai khan eng a hria, min tih tir kha a han bul khawp a, ding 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 tih ringawt mai kha ni thum chhung kha min tih tir ni, hemi finger play a kha khanin a a nal kha a ngai a, hetia zai beat theih nghal kha kan zir lo, chu chu nia a nia chuvang chuanin beiseina nu leh pa ten an neih san viau chu rinawma marawh chu zirlai an nih angin Pawl sawm pass turin pawl khat atanga tan a ngai a, kum sawm a ngai tih kha hriat sa a ni. Engpawh ni sela khalai khan tawk ta ni la a ni le. Hemi school hi engtik atang nge i hawn tih kha min hrilh lawk tawi te. Hei hi nikumah khan, nikum August ni sawmthumah khan helai hmun hi kan kan luah a, kan hawng a. Hei hi kan sawi zau hlek duh chu i Pathian hnenah hian thil hi kei chu ka dil kher kher ve thin a, duh dan hi ka nei, kan inluah tur ka dil pawn duh dan ka nei a ka dil thin ni. Chuan ka dil mai a ni lo a, chhung inkhawmna te pawh kan dil thin a, dil dan tur te pawh kan sawi ho thin a, kan dil thin a nih chu. Chutiang ang chuan helai hmun te pawh ka nu kha dam loin kan enkawl ta a, kan in enkawl mek ta a, khatiang a natna te pawh kan hria a, khatiang ang khan chuanin ka nu enkawl phak ni bawk si, tiang te kha hei Lalpa school hi mamawh ve tawh leh ka ti ve thei anga i ngaih chuan min hei min pe ve mai rawh, inah hian tia min lo pan ve reng mai bawk si a, chuvang chuanin hei hi eng nge ka kawng tur dik tak a lo nih chuan Lalpa school hi min pe ve mai rawh ka ti ni, chu chuanin amah erawh chu one way ah ni lo ka ti, chuanin hei Tiang khanin duh kha ka thlang nasa a ni Pathian hnenah khan. Chuan tunah phei chuan kan dinhmun i hria a, ka nu enkawl phak turin ka ti tiang zawng zawng kha a chip chiar thei ang ber hian ka thlen a nih chu. Chuan tah khanin kan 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 tang rual a kan thlen a kan chhungkua khan tiang khan chuan helai hmun hi hei Pu Lalpara building a ni ta a, min duhsak em em a kan in hemi kan building neitute hianin ah tin An in luah hi a nuam ngawih ngawih. Hei chu e kha e pawh hin rawn ti lo reng reng a kan duh duh danin kan chei bawl bawk a khatia ang khan chutiang khawpa mi tha in chu hei Pathianin min pe a tah chuan one way chu an ni lo a a chung leh hnuai atangin Chamari kawn atanga kan teh chuan a chung lam atangin Zarkawt panna atangin a rawn kal thei a hnuai lamah lah ni se tian Bazar road ah maw tih ang khan chu chu nikum August ni 30 khan ka nu leh ka pa in min hawn sak a. Chung vel chu nia August ni 30 ah. Ngawi teh i dil dan chu a ngaihnawm ka tih deuh chu i nu kha a cancer a ni kan hre vek a. Sawt laia chuan Maria i in luah khan student kha ka rawn kal khan an tam si zai nuai nuai bawk si i enge ni i nu cancer in a lo mu bawk si laia i dilna kha Pathian in an hriat zia kha I nu ral atanga va enkawl phak i eng nge ni ke a kal phak na lek ni si, pel sawm vel lek ni si, i amaherawh chu kha thawm zawng zawng chhuan bo daih theihna ni si ah khan Pathian in. Kha kha Pathian pawh kha ka dil nasa a chhan chu sawi leh sawi hnu ka nu tan khan ka hei ka nu ka khawngaih lutuk a kan khawngaih a ni. Tin chu lova ka chhungten I sawi ang a min rawn hmuhpui ang a Pathian khawngaih na zar student te khan tam ve em em thin a. Tunge hawng tunge hawng hei hi? Hei hi aw chu i en lo ka nu leh ka pa in min hawn sak a hemi hi a chhan chu ka nu kha i a dinhmun kha kan hre chiang tawh a ni chuvang chuan Lalpan min pe nih chuan ka nu leh pa hian hawng ngei se tih kha rilru ah khan a lian ve bawk si a i tichuanin tikhanin hei. Tawngtaina pawh kan thlen nasa. Hei min chhang rang lutuk Pathian hian maw he thilah hian chuan helai hi kan in atanga hei pen hnai te a kal thei ah khan tha tak mai min pe a ti hian tichuan ih ka nu khan August ni sawmthumah kan kan naupang ber Lalremruata birthday kan mipa neih chhun a ni a, August ni sawmthumah khan ka nu khan ka nu leh ka pa khan min hawn sak a, ka nu kha November ni hnih ah chatuan ram min pansan a ni. Pawn atanga thla hnih bawr chho ah kal nghal a ni maw? Pathianin engkim a ruahman a ni chu a ropui khawp mai. Kan serious lutuk dawn a khalai kha. Awi nia awi ente han ti tak tak chuan tiraw. Nia a ni leh nia i Exam i sawi tak ah. Exam i sawi tak ah chuanin ka rilru a lo awm zawk. He school atang hian an exam ve ngeiin ka ring a, a dik em chu chu an exam ve ngei anga nichin pawh khan kan sawi a, exam kha kan sawi nuai nuai ta, engzat nge exam chhuak ve tawh tin eng engah nge an thlen chho ve tawh tih lai kha nichin khanin helai khan kan ti lang tawh tho tawh kha kha chu nangma certificate dawn ho kha ni tan i student te atanga nangma product ho in ti teh ang zaithiam i product ho a kha engzat nge exam chhuak tawh aw kan hawnna kha a la rei lova nikum te mai kha kan la ni ve a nikum August ni sawmthuma hawnga September a in run ve mai ang kha kan la ni ta a ni amaherawhchu Pathian hi a tha a, student duhawm tak tak mai tih tak tak na nei min pe nual a ni. Tia ang khanin chutah chuan nu leh pa te kan student nu leh pa te zawng zawng chungah pawh kan lawm. A chan chu tunlaiah hian mi hi an van nei tawh ka ti a, kan sawi zau lawk aw. Ih hei tleirawl zawk te leh a naupang zawk te pawh hianin in van neih zia hi lo inhre thar leh ula ka duh a. A chhan chu nu leh pa leh pi leh pu Maw min enkawltu tur chhungkua hi min pe tha a ni i Pathian hian chuvang chuanin hei an hun awl khawh ral mai mai tur te ah phal loin thil tha thil tha ah khan an rawn hei tih tir thin a nih chu hemi zai chauh ka ti lo music pawh a ni thil hrang hrang sports lamah te pawh ania nga tih ang khan tihna chang an hria a chutiang hria in nei hi an van nei aw aw chu chu exam hi ah keini. ZRC Cantabile Academy atang hian nikum khan candidates paruk kan nei ve a ni, Pathian khawngaihna vangin. Chuanin chu chu keini hi exam hemi kan representative Mizoram tanga kan kan representative te kal tlangin te zarah maw i keini ZRC Cantabile Academy hi Rock School London khan exam center atang khan min rawn thlang ve nih chu. Chuan kan van nei lutuk a, chuanin ih chu chu hei hi min rawn thlanna certificate a chu ni ta a. Nangmahni khanin helai okay ZRC Cantabile Academy Authorized Registered Examination Centre in ni ve ngat tawh a ni. Aw Pathian zarah leh helaia kan representative te zarah maw. A ropui hle mai. Ani leh nangmahni lo hi khatiang ang Authorized ang chi examination center kha engzat nge awm E chulam chu chulam chu ka hre miah lo chu kan a main ber helaia kan representative te chu Misty kan ni ta a chuta tang chuanin engzat nge awm ka ka kai chuan ka hre chiah lo a amaherawh chu keini leh Misty khi chu ka hre chiang em em a i tih kha a ni mai a Misty ah zai an exam ve tho maw hei music zai tak chu ka hre chiang chuang lo. Anni kha chu piano te. A engkim kha ni mai i en lo. Ukulele, guitar. Aw guitar te chuan theory te tiang chi hrang hrang kha maw. Zai bik ah chuan a awm chhun i ni hial lo maw aw ka ti. Chu tak chu hei. Ka van hre lutuk lo em. Ka ni e ka ti ngam bik chuang lo va kan hriat lo te pawn. Paruala hi kan hriat Aw kan hriat loh te pawn an lo awm thei a maw? Chuan tah chuan kan nichina min zawhna kha ih kan student te atang hian chu nikum khan paruk kha an exam an awm ve a, chutah chuan Pathian khawngaihna vangin kan student nu leh pa te thawhrimna leh kan naupang te thawhrimna tin keini pawhin a thei tawp kan lo chhuahna ka ti ve anga ti mai ang ih khatiang ang khan Lalpan mal min sawmsak a chung paruk zingah chuanin Mi panga te kha distinction ah an pass vek a ni. E khai a, paruk zingah e. Aw, chuan pakhat pawh kha inbuatsaihna a nei mumal lo hle mai tin a exam lai khan hritlang khawsik eng nge bawrhsawmna khan a tlak buak nasa a hun a thleng tawh si a. Khang vel avang khan merit ah a pass ta a. Chu chu kan hriatthiam dan tur chuanin distinction hnuai chiah ang kha a ni mai a maw chuanin. A tha lutuk tho. Aw, chuti chung chung chuan merit ah a pass a. Aw, Khatia ang vel kha kan ni ta chuan tunah hian exam la hmachhawn leh tur inbuatsaih mek a hi paruk dang tho tunah hian kan la nei leh mek bawk a ni. Chuan an zir zo tawh a exam turin inbuatsaih tihna zawk nge? An la zir zo lo, kan exam tura inbuatsaih turin kan inzir mek. A va ropui em. Chutia ang chu kan ni. Engpawh ni sela hei ka en ka en a room ah a tam a chu kan sawi tak ang khan ukulele zirna a awm a ukulele lei a ngai bawk. Chuan keyboard zirna a awm a keyboard eng emaw zat zir a ngai bawk. Chutiang zelin aw lei a ngai bawk. Chuanin eng nge ni kha guitar a awm bawk ta guitar zirna I hawn chuan guitar eng emaw zat a ngai. Zai zirna a lo ni leh ta a, thil chul kha tam a ni. In luah man piah lamah khan chutiang ang zawng zawng chu nangma sum leh paia thawk leh khata han ri thut tur chuan harna chin pawh a awm ang. Tah chuan engtin nge khami sum leh pai han hman nghal mai tur chungchangah Harsatna i nei em? Eng nge loan te i lai em emaw engtin nge thil i tih tih lai kha keimah mimalin ka lo ngaihtuah ve thin a ni. A chhan chu a chhan chu entir nan kan pahnihin kan in ang lutuk chhungkaw chawm ve ve kan ni. I extra money kan tih ang chi hi chuang liam hi kan nei lutuk lo. Khami kha hetiang ang sikul meuh hawng tur chuan Zorami hian loan a la ve anga tih thlengin ka rilru a awm a. Chumi piah lamah chuanin i staff zawng zawng hlawh i pek a la ngai bawk a. Chumi ka ngaihtuah chuan tunah hian hei studio te tih ka tum e i ti bawk sia eng emaw Ti mek zel a. Aw home studio nge i tih dawn studio puitling pawh ka hre chuang lo a ka la hmu chiah lo a. Mahse heng zawng zawng hei monitor han lei nan te computer interface zawng zawng te hatiang ang atan khanin I sum a ngaihbel leh ta a ni. Chu chu engtin nge i in manage theih zawk ka ti a ni. Hei hi i eng nge nia sawi tur a tam viau mai a, a tir phat atangin chu ka beisei ti mai ang ka nu dam lo kha kan in enkawl mek ka ti kha. Aw khami zawng zawng nen. Aw khatiang khanin ah hei theitawp kha ka nu enkawl nan pawh khanin kan chhuah ve a, i thil kha A ti mai ang, tawng mawi lo ni lo che, thil kha a hau tak hma ve a, i chu chu thil hi a awlsam lo a ni, puitling khawvel hi a lo awlsam lo hi ka ti khawp mai a, i tah chuanin hemi school kan han tih pawh khan a tir phat atangin room hrang hrang kan pin dan ni e a lo ngai a, hemi a ping dang tur ringawt pawn duh dan kan lo nei a, kan duh dan a ti tur khan a hau tak lut tuk a ni chu, ka rin ai hian maw thil reng reng hi tih tak tak hi a lo ngai a, a lo hau tak bawk a ti mai ang. Vocal room. Vocal room atang tan sawn sound treatment a lo ngai leh ta a. Sawng te saw. A hran pahin sound engineer rawi a ngai leh bawk ang a. Aw khangah chuanin hei ka thiante Pathian hianin maw hei thian tha fel tak tak leh rintlak tak tak hi min pe nasa a nangmah tiang pawn i khatia ang khanin Ih vocal room te pawh nia ih sound proof te a proof thei ang ber te a lo ngai a tikhanin thil hrang hrang a lo ngai a ni tin nichina i sawi ang khan keimah chauhin heng zawng zawng hi ka kalpui thei lo a thawhpui ka neih a ngai a ka ka hei thawhpui ah lo thawk tur tha tak tak Pathianin min pe bawk a chutah chuanin ah kan sir te pawh kan chhuang hle mai a sir Mapuia pawh ah tin miss kan miss lah miss Ritai lah ka chhuang em em a. Ka tiah ang khan thiamna sang tak nei an ni a, chutiah ang chuan hetianga school min enkawlpuitu tur hi Lalpan min pe bawk a, ni e. Thawktu engzat nge nei? Thawktu hi pahnih ka nei ve a, chuanin vocal lam leh music lamah han vocal hi min pui tur khan aw Miss Ritai hi a awm a, aw chuan music lamah Sarmapuia aw tiah ang khan chuanin kei kha chu hei a vai ang khan ka ti zawk chu aw i hrethiam mai anga tiang khan lo ni ta a overall in i monitor tawp mai ni tiang khan chuan vocal ah khan ka in concentrate a ni keimah hi maw chuan chutiang ang chu a lo ni ta a chu a hau tak a ni ka rin ai hian lo hau tak em em a chutiang ang keimah mimal sum khan a daih seng lo A nihna takah chuan zep thu a cheng lo va, a daih seng lo a chhan chu ih mi hausa sa kan ni lo va, engmah hei nei nei em em sa kan ni lo, amaherawh chu tah tak chuanin hand holding khami ih bana kaih kha khami kha ka tan hian a tangkai em em a. Chu chu ka ka vawi khat hriatna kha kher chu sawi zau lawk teh. Aw nia a tha hi ka ti tawp a, ih eng nge ih tunah hanin Hei bank hrang hrangah chuan loan han la tur te pawn hei a pung rulh tur te kha a lo awm tam thin a, a lo awm tam hma em em ta. Vawi khat mah ka pian hnu lamah khan loan tiang chi ka la ti ngai lo va, ka hre lo hrim hrim a, an inkhawng leh a mizia pawh hi ka hre lo a. Amaherawhchu chu he hand holding hi kan en chiang kan zir chian khanin a lo tha em em mai a, hei a eng nge a rulhna eng nge a rulhna te a pung te a lo awm lo va, aw khatiang ang khan thil hrang hrang e hei hi ah. ka tan pawh hianin a tangkai viau ang a tiin kan han beisei ve a, chuan ih min duhsaktu Lalpan tha tak tak min pe a tikhan ka mamawhna Lalpan hriain he hand holding hi a rawn hmang ni maiin ka hria. Engzat ngei lak han hriat chak awm hle mahse i sawi ngam awm si lo a. Uiha enteh ka hrilh chak lutuk che a maw mahse. Amount kha chu sawi lo tam mai ila. Hei tahan kan ka ziak a mahse kan sawi lo mai ang. Kan sawi lo. Helai thil mak panga. Kan ziak kan sawi lo. Chumi dawr thil mak panga zinga tel tur ni. Tak tak a tha hle mai hand holding kha. Khatiang kha a lo awm a ni ngei ang tih rinna chu ka nei a. Mahse a hand holding lam kha chu ka lo beisei lo va. Tuemaw i thiante pawisa te pawh i puk Anga engtin emaw ni tih atang hianin a inleh ban angem aw ka lo ti ve a ni. Chu chu hemi school ka ka in eng lo a, chuan a chhunga awm tur hei nichina nia i sawi ang khanin recording te pawh tih vek thei tur khan engkim mai han buatsaih ve kha ka duh a, a chhan chu ih recording kan tih te a ngai thin a, chutia angah chuan hmun dang hla tak tak te kan pan te a lo ngai thin a, chutah chuanin school naupang te leh nu leh pa te ka khawngaih thin a, hmun danga kan tih chuan ih keimahnin ret A ai tlawm deuh zawk, midang an tih ai tlawm deuh zawk te chu va nei mah ila, kha pawh kha an tan insenna kha a la na thin ka la tihpui thin a ni. Chumi ni vang chuan keini student te chuanin helai hmunah han ti mai se entir nan mai mai hmun danga sangthum zanga an va chawina khan helaiah chuan sangkhat zanga emaw Te in recording lo tih sak mai la. Khan sangkhat zanga te emaw an chawi an chawi ang. Tin a darkar kan hman tam leh lutuk chuan chu sangli sanga an chawina khan sanghnih zanga maw khatiang ang te te khan I helai min rawn pan tu te tana i enge engtin ka sawi ang. Mahse khami ah khan nangmahni student bik pualin nge ni dawn a duh duh pawn lam atangin. Kan thiante hna entir nan hei kan unau te kan thiante nangni te pawh in diang a in duh chuan nangni pawh helai in leng lutuk a in rawn tiang a amaherawh chu hetah Ramri kham chin te chu awm ve ngai ang chu. Awm a awm a tin chu lo a duh duh kha chu rawn tih theih lem lovang a i tin gospel chauh a ni thung bawk ang. Kha pawimawh. Aw. Nia, i vision pawh a tha hle mai khatiang ang hawi leh zel a hma in lakna.